Igil ro soi chuak ngam si lova tu emo I ve gai lo tuk chuan in ni theina chance po atlem tir tialang lo chik la mei chia in ding chunga an kut an kuang kwa khum che mo an bob an ko khel khum che mo ni chuan adu lem lo che ti na ni theyang mi pa in mei chia an du lak lo to chu an mel thot lovin zia nei dem vak lo thrin mi tuem mo khan zep thedavin adu ryo chem ti ifia du chuan an meta tak khan en kal la gai lo ta chungin an mit meng kha aron lian deuh kok mayang mi na single thu chiang taka tul fa khan lem lova ihriat thei tu sia asoi ani chuan itan ain hong deuh ti na ani thei achang chuan star to chania ihriat si ma se ron bengai chuang si lo che kha nangma mangai tu tak tak che an ni thrin mi pa hian thuam hopol lam an ha khian mei chia hi an hiep tu deuh nge midang te wanga limitum chuan imal tel telang kan du kan nei thei lo hi kan nun ti hlim tu nei tlat du nei thei ho chu an nun a hlim thei tak tak to ngai lo nat na hi adam vek kher ngai lova ngaya kan nei mai te po a zok thrin mi ten an fak chere fak lo chia imot ain ngat ani chuan mi te social na wangin I hlim ve thei ngai lovang mei chia ten dot an soi thrin pathum ihria du chuan he video lo lang hi yen don nia